tu chung kam cha ma hi ring tur tak tak ani lo lungai na le har zat na lo thenga min thamwan na chung kam tak ngel po thinlung tak tak ka thlen chuan si lo chuan engtika emo kan lam chang ani chuang bok hek lo mal na in shrai del dal shing nun ko vel mang tu ini a I du thu sam ramaling ini ba ka du thu sam chadang he ko vela hian ton nei chuang ngai lawang kan ta na lu me poi mo le kan rim ber ber te chuan min nei min tha tham lo turin kan kyang an chan ring thei don lo zin ko nga poi mo ta ber mai chu kan engkim om na lel pa zo ka in nga hi ni my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Resting